Helai kawng bul lawk a ni a, helaiah hianin thing an lo phun a, herhse an lo phun a, hei a nung tha duh khawp mai a, herhse hi Mizoram state tree a ni a, ah a nalh pawh a nalh a, that pawh a tha a, marawh chu hei a bul hi tlem kan ti fai kan tih fai sak tawh a eng ho tih nge chu ka hre lo va tlai hian an chhiar phawt ila M G N R E G S C a helai chu chiang tawh lo helai hma lamah a inziak bawk a a lo inziak nual a hemi a her se hrim hrim hi chu a nung tha khawp mai a hei a bul vel hi kan sam fai sak e ka tia thing hi a tangkai si a. Tunlai khua lum chho tulh tulh mai a, herhse hi thenkhat hian a nung tha duh lo lutuk an tia, thenkhat hi chuan a phunun a har lem lo ve te pawh an tia, ah chulai chu engpawh lo ni se a len hun tur te khan hmit thla a, a mawiin a nalh dawn hle in ka hria a, chutih laia ka rilru ah ka vei em em mai pakhat rawn sawi ka duh a zawk a chu hei hi a hungna hi thir an hmang ta a ni hei tha khawp. Mai a thir a man pawh tamin ka ring a, a siamna manah pawh hianin ah cheng engemaw fe chu an sen ka ring a, mau phelsep hmang khan ti ta se ah sum kha an seng tlem zawkin kan ring a, marawh chu hei chu tlo chu tlo dawn lutuk a, tun atanga hei hi chu thir hi chu kum sawm kum sawmhnih ah pawh a chhiat ka ring lo a, motor in a su chhia a ah mihring in kan ti chhia a nih ngawt loh chuan. Kum 20 thleng te pawh daih in kan ring a, chulaiah chuan thing hi lo lian tawh dawn a ni. Thing kha lo lian anga tunah hian phawrh hun lai tak a ni a, tun hi phawrh hun laia phawrh a nih loh chuan nakinah tute nge enkawl tu hi ka hre chiah lo va, ih an zei chat a an ti chat a nih loh chuan thing hi eng nge ni a man dawn thing hian a rawn man dawn ta. A than khan hi nasa takin a ti thu dawn a ni. Chuvang chuan hetiang anga changkan kan duh luatah hianin thil hi kan ti lutuk em aw nge ni sum siamna atan tin kan lo hmang reng em tih te pawh kha ngaihtuah tham deuh a ni a. Chuvang chuan nge ni hetiang ang hi chu chin tam loh a tha ka ti a, keima mimal ngaihdanah chuan cheng tam tak kan seng a. Ih thing hi a nung dawn chuan enkawl uluk chuanin mau pawn hung ila ih tha takin hung ila ih a ngai reng tho mau te kha chu rei lo te a mawih mai a tian thing hian a than san mai a hei hi chu thing hianin a than san dawn a thing hianin a rawn thang lian tulh tulh ang a he thing he thir ah hi a nghet tha si a hei han sawi pawhin mihring mipa mihring pangngai tan pawh mi pakhat tan chuanin eh chawi zawh phawi phawi har tur kha a ni a chuvang chuan heng hi tun hi a phawi hun lai tak a phawi theih chuan phawi hun lai tak a ni a thing a lian tawh hei ti hian an phawi chho mai sela kinah chuan lo len chuan a har tawh dawn a zai chhumna nena ti nih loh phei chuanin eh nakinah chuan thing hian a tuar dawn a ni. Tih te kha kan sawi duh a, hei ka vei khawp mai hetiang ang hi hmun hrang hrangah hian hmuh tur awm zauh zauh mai a, hetiang hi chu chin tam loh a tha ka ti a, mau awm a nih chuan mau hian uluk takin hung ila chuan a vil ven hna te pawh thawk mai ila, hetianga thir a tih hian sum tam tak kan seng a, he thir siamna manah hian hemi chauh hi ni dawn lo va, hmun hrang hrang an tih phei chuan 20 30 25 vel an siam chuan thing tiak eng emaw zah kha ih a la man daih a ni hemi an siamna hmang khan ti te kha kan chhut vel a a enkawlna nen a hlawhfa man nen te pawh khan an chhut ta ila hemi ting thir ah a kan sen so hian hlawhfa tam tak kha rawih thei dawn a ni tih te pawh kha kan chhut mai mai a chuvang chuan hetiang hi chu chin tam loh a tha hei tunah Thing phun a hun chho leh tan dawn a, a hungnaah te pawh hianin thir hi chu i hmang tawh lo hram teh ang u. Ih nakin zelah thingin a lo len deuh hnua kan phawi nih loh chuanin a lo than hman anga a pawi dawn, a pawi dawn lutuk thing tan a pawi dawn a ni. Tin nakinah thil hnawk sak a ni mai dawn a, chuvang chuan kumin 2024 ah pawh hian hei Green Mizoram Day te pawh kan hmang leng a, thing kan phun leh sup sup ang a. Highway hemi kawngpui sirah te pawh hetiang ang thir hi chu i hmang tawh lo hram teh ang u. That chu that lo chu tlo amaherawh chu mau awm a nih chuan mau hmang ten uluk takin hung ila vil zui bawk ta ila tih te kha kan sawi duh. Hetiang ang thir hi chuanin a kinah he thing tan hian a pawi thei dawn a ni tih kha kan hriat atan kan sawi duh kan hre theuh pawn ka ring a chuvang chuan hei hi ka tifai pahin khang chungchang te kha kan rawn sawi lang ve zuai zuai a ni. Tawh berna atan kumin 2024 ah hian thing phun hunah hian Mizorama mi te in Mizorama mi bak hian tuman thing hi Mizorama hi min rawn phun pui dawn lo avangin tuna ka video lo en te leh ka subscriber zawng zawng ten kumin 2024 ah hian hmun remchang apiang kan tih ah khan thing pakhat tal i phun theuh teh ang u tiin ka inngen a ni e.